Chamdur tang hian kan lo khawl ang tih ngaihna reng ka hre lo a, ah hming ka phuah ringawt a hian maw Chamdur tang Chaw Chi Sarso God Zoram Chhani kan ti mai a. Ah zaithiam khawp mai a, vawiinah hian zai leh se ka duh khawp mai a, amaherawh chu engmah inbuatsaihna kha nei dawn si lo a, chuvang chuanin ah zai lo uah tianin kan tling tlang a, mahse zaithiam em em a ni, aw Chamdur tlang idol te pawh ni hial lo maw aw ka ti hial a ni, umm ah. Khawtlang hruaitute vawiin nia in lo tel thei a, hmun dang atang te pawn in lo kal niin kan hria a, kan lawm hle a ni tih kha kan sawi ve a ni chu. Umm awle, thuhma chu ka nei tam tawh lo vang. Leviticus bung 23 changa atangin kan chhiar anga a tul dan a zirin kan ti tawp dawn nia. Leviticus bung 23. Changa atangin Kalhlen kut leh chhangdawi dim tel loh kut tih a ni. Thupuiah chuan Thakhatna Nisan ni sawm leh ni li ni tlai lam chu Lalpa Kalhlen kut a ni. Tin, chumi chumi thla vek ni sawm leh ni nga ni chu Lalpa tan chhangdawi dim tel loh kut a ni. Inserh. Ni sarih chhung, ni sarih chung chhang dawidim telh loh in ei tur a ni. A ni khat ni chu inkhawmpui thianghlim a ni ang a, hna reng reng in thawk tur a ni lo. Ni sarih chhung, ni sarih chhung chuan meiah thil hlan Lalpa hnenah in hlan tur a ni. A ni sarih ni chu inkhawmpui thianghlim a ni a, hna reng reng in thawk tur a ni lo ti rawh tiin tih leh Korinthon khat. Korinthon khat Bunga chang ruk atangin kan chhiar a, chang chang sarih atangin kan chhiar ang e. Chorin Korin thawn khat bunga chang sarih leh chang riat thu hi kan chhiar ang e. Dawidim tel loh in ni ang bawkin chhang chhang hlawm thar in lo nih theihna turin chhang hlawm Dawidim tel lohna tur pawh an talh tawh si a, Mesia ngei chu. Chuvangin i kut ang u, dawidim hluia kut lovin, nunchhiat leh sualna dawidim ma kut hek lovin, takna leh dikna chhanga dikna chhang dawidim telh lovin i kut zawk ang u tih thleng hi ni sela, Lalpan a thu kan tih rik te malmin sawmsak theuh rawh se. Pathian hmaah kunin malsawmna dil ang. Hallelujah Amen Hallelujah Aw ropui Hallelujah kan che kan chawimawi a che Immanuel vawiin ni ah hian ka pa ropui leh thianghlim kei i chhiahhlawh te zinga tlawm ber leh tlawmkai lo ber bawhchhiat hmangin i ropuina ka puang chhuak leh dawn a ni a ka thiamna leh ka finna hian Lalpa nangmah hi a chhui chhuak zo lo che tih ka inhria e chuvang chuan nangmah chu a tharin lo tawng nawn leh la Lalpa nangin a sawi tur a ngai tih chu nangmahna tharin lo puang chhuak leh ang che i hman atan ka lo inhlan e Lalpa i kohhran mite i mipuite thu hrilh tur hian Lalpa nangmah lo chu chhuan tur ka nei lo a nangmah lo chu belh tur dang kan nei hek lo chuvang chuan nangmahna tharin lo inpuang chhuak nawn leh la nangmah chu kan hmaah lo awm la kei chu min dah thain min thuk ru nawn leh ang che. I malsawmna kan lo dil e, Yahshua Messiah hming kan dilin kan lo inhlan e. Aw, helai hmunah kan unaupa Saloman Kalhlen kut a thleng dawn a ni tih kan hriat khanin, ka hriat khanin mi a beiseina a sang si a, kal ngei pawha ka tum a kan ti ang e, kal ngei pawha ka tum a, mahsela kan ti ang e. Chutiang lai tak chuanin Job-a nuna chhiatna lo thleng ang deuh mai khanin chutiang lai vek chuan chutiang lai vek chuan tiang deuh khan chhiatna kha lo thleng pup pup ang deuh hlek khanin ka nun a kar hmasa chho kha a awm a kan ti zawk teh ang. A thla hmasa khanin Aizawlah sport tin ka han kal a, ka va kal a, sport a ka hlawh hmangin e kal hlen kut chu ka kal ve theih ngei dawn hi ka tia, ka hlawh hmangin tiang chuan ka lo inkhawl a, nimahsela ka haw a, hei ar sawmnga ka vulh a, ka ar ten chaw ei tur khan lo nei ta reng reng lo a, ka hlawh zawng zawng chu ka ar chaw lei nan chuan ka hmang leh ta vek a, Aah, engtin nge ni ang aw? Ka tia ka mang ang rilru khawp mai a, puang chhuah chu ka la puang chhuak lem lo va. Lungleiah Torch Bearer for Lunglei tih hi kan ding ve a, Pathian rawngbawltute. Chutah chuanin main speaker ber chu ni lo mai ila, worship leader te ka lo ni a, deputy speaker te kan lo nih ve zawnah kan speaker in i tel loh chuanin a ngaihna a awm lo a ti ve bawk si. Volunteer a game a han luh kha a ngai dawn bawk sia. Ka bank account kan en zero balance chu a ni em lo a, cheng 70 chu awm ve a. Aw, ka wallet kan en leh a, aw ka wallet ah hianin enge Spiderman a ril hi awm lo chu a chutiang khawp chuanin sum leh pai kha ka nei lo a nih chu. Lalpa hi ka tia Pathian hi ka au ringawt a nih chu. Engtin nge nia? Chamdur tlangah kal hlen kut a, kal ka duh bawk si. Aizawlah Presbyterian ah Synod lama kan unau Revival Speaker pakhatin hun a hmang dawn a tah chuan worship turin min duh bawk si. Engtin nge nia ngaw ka tia kalna tur pakhat mah ka nei lo nih chu. Engtin nge nia ngaw ka tia Lalpa i kut phah ropuia ka innghat a, nangmah ringtu te hi i ti mualpho ngai lo tih ka hria chuvang chuan rinna in he game ah hian ka lut ang ka tia. Ka lut ve ta rawih mai a. Engtin nge maw niang le lo kal chu ka chak viau mai a ka tia. Khang hunah khanin dik taka sawi chuanin ah mihring chu mi hriat hlawh hi kan chak a ni. Dik taka sawi chuan maw mi hriat hlawh hi kan duh ve kan ti enge. Keini te pawh a hmingin Pathian rawngbawltu kan ni a, ah mi hriat hlawh nih ve te hi kan chak a nuam kan ti ve a nih chu. Kan han kal a, thinta khawi emaw nia an kal a, saw u ti maw a, an han tih ringawt te pawh kha nuam ve thin nih chu maw. Ah enge va lar vut si lo khanin Aizawlah leh nghal chuta karah Mizorama kan kohhran ah kohhran kan neih zinga lian ber mai ah Synod kohhrana rawng han bawl kha ka chak ve a nih chu dik taka sawi chuan maw ah Worship Mizoram pawhin a worship leader a kan neih that ber anga kan sawi ah Isaac Hnamte te nen worship kan han lead dawn a nia, Isaac Hnamte kha ka worship lead na hnuaiah khan a awm dawn a, chungte ringawt kan ngaihtuah pawh khanin ka chak ve rih chu maw. Mahsela Pathian hianin lar a phal lo niang, lar a phal lo niang ka ti lo thei lo a, kemah chuan kan lut a, ah speaker chuan min lo bia a ngaihna a awm lo, ka u ka lo kal thei lo mai thei a ni ka ti a, tuk khat nilai thawh tan kha ka kal tur ni kha nia, ni 26 a nia. Eng eng zat nge i lo kal man tur chu tia ka lo kal man tur chu chutiang kha chutiang zat man chu nia mahse chutiang ringawt chu ni thei lo a hetah ah khat la south ah ka pu te rah ka thlen a ngai anga hun ah kan hun neihna turah khanin ah langa ka lo kal a ngai ka lo kalna tur man zawng zawng te nen ka haw lenga Aizawl atangin ah Lunglei ka kal thei tawh lo anga Lawngtlai ka pan nghal a ngai anga chung ka haw lehna man tur zawng zawng te ngaihtuah chuanin ah cheng sanga ai tlem chu theih loh chuvang chuanin i tan pawh ngaihna a awm lo ka ti tawp a nih chu. A nih chu mawle ka nau, hun remchang a la awm mai ang a nih chuan. Aw chumi kan han cancel zo chiah chu ka rilruah hianin mahni inkhawngaihna thinlung hi a lo lang a, mahni inkhawngaihna thinlung hi a lo lang a, chuta ka rilru awm ber chu a ba ka pa Ka nunna hi la tawh mai rawh, he khawvelah hian changna chhan tur ka nei tawh lo. He ka khualzinna ramah hian maw hrehawm em em i hnen lo thlen hi ka chak tawh ka tia. Aaa, engtin nge niang aw, lawngtlai lo kalna tur pawh chu ka tia. E, ar ka vulh tak alawm ka tia. Ka ar hi ka hralh ang a, ka hralhna manin Chamdur tlang chu ka kal tho tho ang ka la ti ve leh ta fan a nih chu. Chamdur tlang hi chu ka ngai riau a kal hi ka chak thin a maw. Tichuan camping kan han chhuak a nilai thawh tan zingah nilai thawh tan zingah camping kan han chhuak chu maw ka ar buk tur chuanin kan inbuatsaih a ar hralhna tur kha kan zawng a ka kal kual tak tak a cheng chumi zat chu ka mamawh a ka tia ka kal kual a hralh tur chuan kan in prepare a a bukna kan haw a ar kan buk chu kg thum pakhat mah lo ting an awm lo a a mak thei khawp mai a ka mang ang ta tah chuan Ka room ah ka lut a ka tawngtai a, Lalpa, Chamdur tlangah hian i rawng bawl i phal lo anih chuan ka kal lo vang. Nimahsela Lalpa, rawng i bawl, rawng ka bawl i phal anih chuan Lalpa nangin i hnathawh min hmuh tir ang che ka ti. Ka mang ang lutuk tawh. Hei, kan pastor hi ka bia. A, U Ben tun tum chu ngaihna a awm lo maithei, hei sum pakhat mah ka nei lo, ka bank account ah pawisa awm zawng zawng min ruk sak vek bawk sia chutiang khatiang chu ania, a ngaihna a awm lo ka ti. A ni lah chu ngaih ngam teh hian aw awlsam teh hian zam su i hmanhmawh anih kha ti ti thla lawk ringawt mai a. Nimahsela tawngtu tan khan chuan a zam awm ve deuh bawk si a ni. Nimahsela leh a zan chu lo thleng ta follow up kan nei Serkawn a follow up kan neih lai chuanin ka worship lead pawh kha nung tawh lo keimah chuan maw ka tap ka tap reng ringawt mai ni chu. Chan chu Lalpa hnathawh hmuh kha ka nghak hlel tawh chu i kut phah ropui a ka inhlan Lalpa ka ti. Ka rinna chuan ka ring a, ka tisa hian a ring ngam tak tak si lo a nih chu. Mahse, dar 11 a lo ri ta, inkhawm kan han bang chu kan speaker nupui hian, Aw, Timothy lo kal teh min ti. Ka va kal, ka rilru a i lang tlat min ti. Enge chhan ka hre lo. Min chibai a, min chibaina ah chuan, Aw, pawisa thil tel ta nih chu. Engzat nge chu ka hre lo. A mak ka ti khawp mai a. Tichuanin a mak kan tih dan chu a makna chu hei tak hi ni. A bulah chuan pawisa ka chhiar hma hauh chuan ti hian ka sawi a nih chu. Mak deuh chu maw ka pa hnenah hian, Pathian hnenah hian ka tawngtai a, ka kalna tur pawisa ka dil a, chumi zat chu nia ka ti. Chumi zat chu nia ka ti a pawisa ka dil chu ka speaker nupui chuanin mak tak mai hian min en a nih chu. In kan haw chiah chu ka pawisa neih zat kan chhiar chu ka lo kalna tur man daih Pathian hnena ka dil zat chiah chiah kha Lalpan min lo pe nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lalpa hian helai hmunah hi ka lo kalna tur hi a duh a, ama chak zia tilang tur hian a thil tih theihna kan hnena lo lang tur hian kan mang an ve phal a ni tih kha min hmuh chian tir a nih chu. Pathian thu chuan ti hian a ti. A lama rilru dik tak putute chungah chuan a chakzia ti lang turin Lalpa mit chu khawvel tinah hian a leng ruai ruai a ti. A chakzia ti lang tur chuan ringtute hi kan mang ang ve ngai a ni tih kha min hmuh tir a nih chu. Lalpa chu ropui hle mai. Ka rilru a awm leh chu thawhlawm te ka mamawng a ei leh in te ka duh veng a engtin nge ni leng pocket money tur ka ti leh. Ka nu bulah hian ka sawi a kalna tur chu Pathianin min pe tawh a, ka kal dawn zingah cheng zanga vel chu min pe ve mai dawn nia ka ti. Awle awle ka nu pawn ti ve mai. Nimahsela ka kal dawn zanah chuan Rahsiveng Kohhran min lo sawm a, Rahsiveng Kohhran kan kal thei dawn bawk si lo, Kohhran upa leh rawngbawltute kan bialah kan insem darh a ngai ve bawk si a, chuvang chuanin nangmah i kal dawn chuan Rahsiveng hming in zuk kal mai la, Chutiang a nih chuan Rahsiveng Kohhranin chumi zat chu kan lo pai ang che an ti leh pocket money zawng zawng pawh Lalpa'n min lo tum sak vek a nih chu. Lalpa hi chu tha a ni. Amah ringngamtute tan hian Lalpa hi tha a ni aw. Chuvang chuan ringtute u, helai hmuna lo awm te u, lo kal te u, eng Kohhran pawh lo ni ro u aw, pawl chhuak pawh lo ni ro u kan ti ang e. Lalpa hian thawhpui duh loh a nei lo. Chuvang chuan Lalpa hian min thawhpui duh vek a ni. Ti kha kan sawi hmasa ber teh ang. Umm, thu hmahruai a nih kha. Aw. Pathian thu chu chawpin kan sawi zel ang aw. Nichina ka sawi kha eng nge kha? Vawiin hi chhangdawi dim tel loh kut a ni. Ni leh chhangdawi dim tel loh kut chu engtin nge a kan hre thei tho lo mi? Aw. Chhangdawi dim tel loh kut chu engtin nge kan hman kan tih chuanin hmanlai Laliasua lo pian Leh pathum chang changa atanga chang riah tah khanin a inziak a tiraw chhangdawi dim telh loh an ei tur a ni a, chu chhangdawi dim telh loh chu an ei anga tichuanin ni 14 ni chu an inkut kut a nih avangin Lalpa tan an inserh hrang a an inkhawm ang tichuanin Pathian tan halral thil hlan ni sarih chhung an hlan ang a, tichuanin a ni sarihna chu Lalpa tan inkhawmpui thianghlim a nih avangin Lalpa hnenah an kal leng a, Pathian biakinah an inkhawm leh tur a ni. Aw, inkhawmpui thianghlim a nih avangin. Chutiang chuan an hmang thin a, chhangdawi dim telh reng reng thil pakhat mah an ei thei lo a nih chu. Tun hunah hian chutiang chu kan ti tur em ni? Aw, ti tur e, a hlim tha a ni, chu chu a hlim tha a ni kan ti tawp ang e. Aw. Thil reng reng chu hlim tha a nih chuan a tak a awm thin. A tak chu eng nge kan tih chuan Korinth thawn khat a kan chhiar ang khan dawidim telh loh kan nihna ang takin aw dawidim telh loh ang dawidim telh loh kan nih ang takin chhanghlawm thar kan lo nih leh theihna turin kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh kha tih tirhkoh Paula chuan kan kal hlen Kutna tur chu niminah khan kan talh tawh eng nge kan tih chuan bawng khu mi ni lo ve tawh bawng khu ni lo reng reng eng nge kan talh kan tih chuan niminah khan kan sun a tawh a a then te phei chu hnuk no deuh te chu kan mittui te tla a nih kha chu chu eng nge kan tih chuan beram no hmel hem lo bawlhhlawh kai lo a kan tan a thi maw chhang dawi dim a dawi ama dawi dim tel ve lo Nazareth Yahshua hi Chu chu enge kan tih chuan chu chu kan tana dawi dim tel lo chhang chu a nia. Chumi a kal tura ei ve tur chuan tun hunah hian Kohhran mipuite Lalpan min sawm a ni. Chu chhang dawi dim tel lo chu engtin nge kan ei ang, chu chu khawnge engtin nge kan hmu ang kan tih chuan aw. Chu chhang dawi dim tel lo chu Lalia Sua hi nia chanchin tha Johan a ziak. Bung 16 ah chuan ti hian a inziak a, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni a, keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo a ti. Chu kawng leh thutak leh nunna chu Lal Yahshua chu a ni a, chu chhangdawi din tel lo kan neihna kawng chu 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 a ni. Lal Yasua kal loh chuan umm Sabbath pawh hi lo serh mah ila, chhangdawi dim tel loh pawh lo ei lo char char mah ila, Sabawlhhlawh lo ei lo char char mah ila, Lal Yasua a tel chuang si loh chuan a kawng a kim lo a ni. A kawng tih kimna tur leh a hmasa ber a driver chu Lal Yasua a ni a. Lal Yasua kan neih chuan chhangdawi dim tel loh in a chhunzawm a maw? Amah inserh hranna in a chhunzawm a, a chawlhni thianghlim serh in a chhunzawm thin a ni. Tiraw? Hei heti lai hi Chamdur tlang a ni a, Chamdur tlang atangin Lawngtlai kan kal dawn chuanin tiraw Chikhur lui te a heti laiah kawng a hrang hrang kalna tur a awm a nih chu. A nih leh enge kawng hmasa ber chu kan tih chuan kal kawngah kan kal angai. Heta tangin kal ta ula tiraw aw Vasei kai lamah te pawh kan thleng mai thei a hriat lo a nih chu. Aizawlah lo kal dawn ta ula Chutiang tho chu ni kawng hrang hrang a awm a, chu kawng hrang hrang chu ni leh ramhnuai vek awm ni, ni lo e tiraw, chikhur lui te a awm a, a sai bawh te a awm a, aw em pui te a awm a tiraw, hetah bung tlang sau te a awm a, chu chu kan pelh a ngai ni lawngtlai thlen dawn chuan tiraw, chu chu kan pelh a ngai kan kal thlen a ngai thin a ni. Vanram chatuan nunna kan kal dawn pawh hian chutiang tho chu kan kal a ngai thin a tiraw. Laliasua kan neih hian a tawk alawm a deuh lo mai. Laliasua kan neih hian Laliasua hi a kawng a nia, min kawh hmuhtu a nia. Chutah chuan enge kan hmuh thin kan tih chuan aw thuthlung fate chuan aw a hlimthla kan zui thin a ni. Chu hlimthla chu kan pan thin a ngai a ni. Mi tam tak chuan ti hian an ti thin. Mahni an inthiam thin a, chutiang khatiang chuanin kan lo tih pawn a pawi chuang hei nen Lali Laliasua kan rin chuanin a tawk mai alawm an ti thin, mahni kan inthiam thin. Nimahsela maw mahni inthiamna hi maw Lalpa hmaah kan thiam channa a ni tlat si lo a, chu chu kan hriat thiam fo hi a ngai thin Kohhran fate tun hunah pawh hian. Kut ni kan hman ah pawh hianin a kan lo hmang sual palh a nih pawh kan lo hriat reng chung pawh kan lo tih sual pawh hian mahni kan lo inthiam ang e. Aw, hei helai hmun chu tawng mawi lo ni lo ta se a thin tlang khua a ni. Lo lam hna te lo a a lo a lo tul thin si a tiraw bawk te kut kan an hman ah te remna ni kan an hman ah te a tawtawrawt kut kan an hman ah te pawh nia Pentecost kan an hman ah te pawh nia a chutiang ah chuan lo lam hna a lo tul tawh thin. Chutiang ah chuanin a hna lo thawh duh mai na rilru te pawh kan lo pu ve mai thei a ni. Lo, kan lo pu chu ka ti lo. Kan lo pu ve mai thei in pu nge pu lo pawh ka hre lo chutiang ah ka lo kal ngai lo. Umm. Chutiang ah pawh chuan a Pathian in hna min pe a, chuvang chuan thawk lo chuan ei pawh ei suh se ni bawk si a, chuvang chuan kan thawh hi ngai thin bawk si a, Lalpa pawn min hrethiam tho ang tih hian mahni hi kan lo inthiam ang e aw. Nimahsela kan Pathian thu hi chutiang chu a sawi dan a ni miah lo a nia. Engtin kan Pathian thu chuan a sawi? Samuela bung 16, Samuela pakhatna bung sawm bung 15 chuan engtin nge inziah kan chhiar ange aw? Samuela pakhatna bung 15 chang 22 ah chuan ti hian a inziak a, Tin, Samuela chuan a ti, Lalpa chuan Lalpa thu zawm chu a lawm angin, aw, halral thil hlan te hi a lawm em ni? A ti ta daih mai. Aw, Lalpa thu zawm chu, Lalpa thu zawm chu a lawm angin halral thil hlan leh inthawina te hi a lawm em ni tiin zawhna a zawt a. Ngai teh, a ti ta. Ngai teh, inthawina aiin thu awih chu a tha zawk a. Beram pathau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni. Halral helna hi ai enthiamna sual te nen a in ang a. Luluna hi milem biakna leh Pathian lem biakna tluk a ni. Lalpa thu i duh loh avangin ani pawhin lal atan a duh ta bik lo a che, a ti a, a ti Samuela chuan. Ngati nge chu chu ka lo sawi chhuak hian Lalsawla pawh kha maw ama thiam inchantirna khan maw a kal a maw Amelek lam Amelek ram kha maw thil nung chi reng reng kha that turin Lalpan a ti. Nimahsela chutiang chu ni loin an ran rual zinga thau tak tak bawng pa thau tak tak beram beram pa thau tak tak te kha inthawi nan a lo hawn a an lal alna chu maw a Pathian hma aw Inthawina turin a lo hawn a, nimahsela kalphung an kal lai chuan Samuela chuan a lo ngaichang a, Lalpa duh lo zawng a tih nih vangin maw Samuela'n Saula chu a kau talh ta a ni kha. Nimahsela Saula chu a lo insawi thei a, Aw, e Lalpa thu chu ka zawm alawm, aw, Lalpa thu chu ka zawm a, Amalek Amalek mite chu ka that vek alawm, an lal a rinna pawh ka lo hman a, mipuiten, aw, ramrual zinga thau tak tak te in lal i Lalpa tana inthawina turin kan lo hawn a ni. Chutah. Chutah chuan enge kan hmuh an tih chuan chu a insawi thiamna chu Pa hmaah chuan thutling a nih loh avangin engtin nge Lalpa chuan Lal atan a duh ta bik lo a che a ti ta a ni. Keimahni kan insawi thiamna ah hian Lalpa hian Pathian hmai kan thiam miah lo a, nimahsela Lal Davida tunah hei kan hmu leh ta. Lal Davida chu Uria nupui Bethsebi a ui reh tawh. Uria nupui Bethsebi a ui rehna khan enge kan hmuh kan tih chuan hei ka ti mawi ka ti thin. Nathana, zawng nei Nathana chu a va kal a, mi pakhatin Beram pakhat a nei a, an chhungkaw member ang chiahin an enkawl a, an thenawm pa chuan beram tam tak a nei a, nimahsela chu beram pa tam tak nei, beram tam tak nei te thenawm ami beram chu a talh sak a, a ei sak a ni. Lal Davida chuan, Ehe, chutiang chu ka ram chhungah an awm a nih chuan a leh a liin, aw, a leh a liin a rul tur a ni tih chu ngei chu nang mai ni, ti a. Nathanan zawl nei Nathanan Lal Davida a hrilh chiah chuan, Engtin nge Lal Davida chuan a insawi thiam ta miah lo? Ti hian a ti a, Samuela, Samuela pahnihna bung 12, chang 12 ah chuan, Nang chuan a rukin i ti a, kei erawh chuan Israel mi zawng zawng mithmuhah chuan mithmuhah chuan chhun enah ka ti ang, a ti a. Tin, Davida chuan Nathana hnenah, Lalpa chungah thil ka tisual a, ka tisual ta a ni, a ti a. Tin, Nathana chuan Davida hnenah, Lalpa pawhin i sual a dah bo ve ta e, i thi lovang, a ti ni chu. Chu chu ngatinge ka lo sawi nachhan kan tih chuan keimahni kan insawi thiamna, kan thil tih reng reng a keimahni kan insawi thiamna hi pa mah kan thiam channa a ni lo a, inngaitawm taka thil ka lo ti sual a ni Lalpa min ngaidam rawh kan ti rei pa hma kan thiam channa a ni. Tlawmna nun hi chakna a ni a, aw hneh theihna nun hi tlawmna a ni. Chu chu a tharin kan hriat a ngai tawh. Israel-a pawh khan thlarau thianghlim kha a bawm a, a buan alawm. A chak chhung zawng kha chu a chak lo. Nimahsela tawh a khel duh hmeh pelh a nih tawh hnuah khan thlarau thianghlim khan an ti e, i chak a ti. Kan chak lo mai kan chak na. Keini chu kan chak lo mai kan inhmuh lem sak lutuk avai kan chak lo thin a. Kan chak lo mai kan chak na a ni tih kan hriat chuan vawiin ni a kut lo hmang te, Lalpa chawimawi a lo kal zawng zawng te hi kan chak thin a. Chu chu Lalpa hian inhriat tir a duh a ni. Tawh ber na tan chuan hman lei khi pawh kha a ni lo a, khua lum a, aw kan mute chhuak ang a, zaikhawm te pawh kan duh zawk mai thei. Chuvang chuanin a tawp ber na tan chuanin hei ka sawi duh a ni. Niminah khanin kan Niminah khan kan pastor khan a sawi tawh tho a, tawp lamah khan ah ka ngei rilru khawp mai a, ka ngei rilru rilru chu Pathian thlarau thianghlim in a awmpui lutuk kha ka ngei lutuk a nih chu. Ka ti nge ka ti chuan ka lo kal hma hi ka inbuatsaih a, ka inbuatsaihna ang zawng zawng kha lawngtlai ka thlen hian Pathianin min thiah sak vek a, eh chamdur tlangah in en a ngai ni hi ka ti, chamdur tlangah niminah zingah ka in en a, ah ka in enna zawng zawng kha niminah kan kan thusawi tu khan sawi leh ka vek engtin nge ni maw ka ti a, mahse la Lalpa i kut pa ropui a ka inhlan e ka ti ka in en duh tawh lo a zaninah ah. Nizanah khain in en leh ka pawh in en thei lo tukin zingah ah Bible chhiar tur ringawt kha ka in en a nih chu. Tichuanin nimahsela sawi tho ka duh chu hei hi a ni. Mathaia ziah kan hmu tawh mi tu pawhin min zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin A cross puiin zui rawh se. Chu nun chu helai hmuna Lalpa ringtu lo kal te hian kan mamawh hle niin ka hria. A chhan chu ngati nge kan tih chuan tawh cross pu nun chu eng nge? Hei rahsi lengah hian thian thian te hi kan nei a, ah kan han piang thar za a, kan han piang thar a, ah a nuam em em a, kan hlim em em a, kan inchhaih dan chu tiang hi a ni. Mi pali panga vel kan ni a, kan inchhei dan chu hetiang hi a ni a, nang chu i cross put hi a mawi a nia, chuvang chuanin a mawi anga nakinah lawk chuan i cross i pu leh tawh lo mai ang hi kan intihsak thin a ni. Kumpiin i cross put kha ei duh lutuk a, treat a nia te kan intihsak thin a ni. Awmzia chu dahma leh lutuk tih a, aw jeans ai pawn dahma zawk chutiang chu an awm thin a ni chu. Ka ti nge chu chu ka sawi na kher ka ni chuan Cross pu nun hi maw a chang chuan hrehawm a ni thin, a chang chuan nuam viau mahse la hrehawm thin a ni. Chahna ruam hi kan pal tlang nasa thin ni. Nimahsela chu chu nunna kawng a ni si ni chu. Niminah khan tawh kan pastor khan a sawi. Ka testimony ka sawi chak lutuk a mahse ka sawi lo. Chahna ruam hi an paltlang thin a ringtute hian. Ṭahna ruam paltlang lo, fiahna tawk lo ringtu hi maw a nghet tak tak thei lo. Ka hrilh ang che u. Fiahna tawk lo ringtu kei chu Lalpan min la fiah ve lo. Eng fiahna mah ka la tawk lo kan ti rih chuan maw i rinna kha in en fiah ang che. Chu chu ka hrilh ka sawi duh vawiinah hian ka ti nge. Chhang dawilim tel lo tunah hian erawh keimahni a dawilim hlui kan paih lai chuan chu chu kan in en fiahna tur a ti tawl teh ang. Nga ti nge chhan kan tih chuan maw? Rangka chak hi, rangka chak hi maw an fiah nan chuan maw mei alh nasa lutuk ah hian an thli fim thin. Nga ti nge chutiang chuan an thli fim thin? A pian a lo chhuah theihna turin, a dik tak a lo chhuah theihna turin an thli fim thin. Chutiang chiah chuan Lalpa tan hi chuan maw rangka chak kan ni a, maw thisen a atan a fapa mang nei chhun maw pawi lo a kan za aia pe tu a nih vangin maw min hmangaih lutuk a, chuvang chuan min hmangaih ang hian kan tan hian a tuar ve, ka tan hian a tuar ve thei lo maw tih rilru pu hian kan uar deuh hlek a nih chu aw. Kan tan hian a tuar ve, ka tan hian a tuar ve thei lo maw tih hian fiahna a nei thin. A harsa thin a nia. Nimahsela chu paltlang nasa te chu maw an nun hi a awm nge ngei thin. Nizana a nimina a la a la sawi tho kha. Ka rilruah hian a luah khat reng thin engmaw. Ka tan kawng dang a awm lawm ni, ka tan zai awm panna lam lian. Mahse ka lal hnen min thlen dawn vangin tap chungin Kraws kawng ka zawh zel ang ti ni. Ringtute tan pawh hian maw kan tawngtainaah hian Lalpa kan dinhmun hetiang hi a nia, kan tan kawng dang a awm lo ni, kan ka tan hian kawng dang a awm lo ni ka ti thin. Pathian rawngbâwl turin kum 2021 atangin ka inpe a, full time in. Nikumah ka pa August hi 24 Sunday ni ah biakin ceiling atangin a tla a, an hre vek awm e kohhran mite chuan tiraw ah thi chhawngin a awm a, ZMC kan pan a, kan hmang ang em em a, kohhran mite vang liau liau in kan hming chhe lo a, kan ti tawngtai puitu te vang liau liau in Lalpa zah ngaihna a chang a, ka pan hna thawk thei tawh bawk si lo tum kum a ni kum kum tawk phei ka chuan hna thawk thei tawh bawk si lo, ka dinhmun hi ka inngai a, ka inkhawngaih a nih chu. Sum leh pai khawl tur tha kan nei lo va, hna hi ka interview mai ang a, a hmingin pawl 12 te kan pass ve a, chuvang chuan ASI tal hi chu ka dil ve thei lawm le ka intih. Sipai interview tur chuanin Pathian khawngaihna a zar a, witness te min pe ve a, chuvang chuanin ka tling ve em em ang ka tia kan interview ta a nih chu. Ka interview dawn hian maw tawngtai puitu tur hi duh bik ka nei a, chung ho chu Stephen Godfell-a te, Doctor Dennis-a te an tam mai, chung ho chu ka bia i tling dawn chuang lo min ti ka rilru hi na mai mai khawp a, i tling dawn chuang lo nang chu i tling dawn chuang lo min ti. December thla lo ni ta. Kan interview ta chiah. Keimah aia fitness ah pawh chhe zawk. Kilometer nga minute 10 ah ka thleng a, minute 21 ah thleng hman chu lak tur an nia. Kilometer nga kan tlan a, minute 10 ah ka thleng a, lak lo ah kan tang a nih chu mawle. A mak hi ka ti khawp mai. Pathian kut a nih phei hre nang e Timothy min ti. A mak ka ti khawp mai. Zawhna ka zawh leh ta Lalpa ka ti nge? Kan dinhmun i hria ni lo ami? Ka pa hetiang hian a awm ni lo ami? Lalpa hna hi min pe ve ang. Dang kan intar deuh leh aw a ngaihna awm lo ni. Home guard tal hi kan ti leh hram teh ang. Home guard phei chu tawng mawi lo ni lo sela hmanlai phei chuan kan hmusit a nia. Aw mipa ngai thawh chiah pawh kan ngai lo kha ni thin a. Chung tak ngial pawh chu kan dil leh mai tia. Ka va dil leh aw an general ber khanin ka pian an en e hetiang chu duhthusam phone number pawh dah thlap document pawh engkim dah fel thlap a van tha tak em kan phone call lo nghak rawh min ti aw ka ting ve ngei dawn hian ka tia lawm tak khan ka hawi thli vur January lo thleng leh a aw ka interview pui zawng zawng an training a keimah chiah lak lo hmel A han mang an thlak tak. Mahse ti hian ka ti ta, Lalpa, biakin ah ka kal a, dar 10 a ka chho. Ka tlawm e. Lalpa, ka tlawm e. I rawngbâwl turin ka inpe a, nangin min hre tawh a, hna ka zo tawh vang ka ti. Chuta lam chuan Lalpa in ka rilru ah leh Lalpan min hriattir tak em em chung leng sava te hi hmuh an tuiin an at ngai em ni? In pa vana min ka chawm lo em ni? Heng te ai hian ka mihring siam te hi an hmu zawk lo em ni? Tiin min hmuh min hmuh tir ta a ni. Chuvang chuan he khawvel dana awm lo a, Lalpa dana awm zawk tu te chu he khawvelah hian hna pawh nei lo mah ila aw, keimahni a dawidim hlui chu kan paih a, Laliasua maw dawidim tel lo Chhanghlawm thar kan lo ei tawh hnu chuan Lalpa hian min lo ngaihtuah thin a ni. Aman min ngaihtuah thin. Chu chu pawimawh ber a ni. Laliasua neih hi a nuam a, ṭah chang awm thin mahsela Laliasua hian min lo hnem leh thin. Khawvel mite chuan khawvel hlimna tur an zawng thin a, tiraw? Anmahni chhungril ruak hnawh khahna tur an zawng thin a. Khawvel an pan a, aw, zu leh sa an ti a, aw, a then chuan a sum leh paiin vur an dum an hlep ru a, an ei ru a. Nimahsela hlimna tak tak an nei reng reng lo, aw, hlimna tak tak an nei reng reng lo, ka ei ruk min man chhuak mai ang a, VDP ten min lo man mai ang, aw, a nuam an ti reng reng lo. Nimahsela Laliasua neitute chu maw, dar 11 tlangah pawh ni sela, zing dar thumah pawh hawi la, Chaw eina chhut ten nizan chu hun in hman la tih hun in van hmang nuam awm ve vawi te a ni tlat tawh thin a ni. Chung te chu lo mawle lei ka nan kan tih chu mawle Lalia sua nei tu te hi maw aw chang rum chang nei ve mai a Lalpan kan rum reng a phal lo a kan mangang chang pawn midang chu ruihhlo hawi ah pawh tang thin mahse Amah ringtu chu maw Lalpa kan tia Lalpa hi kan au ei thin alawm mawle. Chutiang nei tur chuan tun hunah hian Kohhran mite helai hmuna lo kal zawng zawng te hi a tharin ka sawm cheu ni. Kohhran bil ka nei lo nia aw kei pawh hi maw a hmingin Church of God ah hian hming ka dah a ni mai. Kei chu ministry hrin chhuah ka nia. Chu ni chinah pawh ka sawi ta rawh. Synod ho pawn min sawm, Baptist ho pawn min duh lutuk kan ti a, Baptist in awm phei chuan ah ka tawng chapo ni chuan Pathian min ngaidam sela, kan kohhran ah pawh hian i tho aw, UPC ah pawh maw ka thusawi an ngaithla chak lutuk a lo inkhawm rawh an ti thin. Kohhran bil ka nei lo, tumah kohhran ka thliar lo, chuvang chuanin he inthiarna ah hian maw eng rau nga chhuak thei lo. He inthiarna ah chuan maw interna bak a chhuak lo vangin he khawtlangah pawh hian thawhhawmna tha lo pung zel rawh se, in unauna tha Laliasua vangin lo pung zel rawh se, engkim a inchawi awm ang u, Lalpana thu kan tih rik te mal min sawmsak theuh rawh se, Pathian hma turin tawngtai leh ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak, vana mi kan lawm, kan lawm e Lalpa, kan lawm e. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Nangmah a ringtu, chhanhlawm thar eitu, beram lo hmelhem lo hmu a pantu te chu Lalpa, nang hian i ensan ngai lo a ni tih thupui hmangin Lalpa, Chu hunah khan ropuina kan puang chhuak a ni a, keimah ka ni lo, nangmah i inbual chhuah avangin Lalpa lawmthu kan sawi. Hallelujah, i hming chu chawimawiin awm chauh tawh se, chawimawi lo ni zel ang che. Ropuina zawng zawng nangmah lo chang ang che. Fak duh thinlung erawh chu i mite hian a tharin min pe nawn leh ang che. Tho leh Lali a sua, Messi a hming kan dilin kan inhlan e. Kan hruaitu ta.